oh heba insang ni som ni panga February ni som ani a I zingkara city park ka inthial lu ma in I video toite ron siam le ka du ni ka viewer te in lo enatan hei tu tun tum chu moms lampang te kan ron tilanga nga ka viewer te le ka subscriber te zawa in February sang ni som ni panga ni som tho tran tuk chi bai ka buk vek chau ani tin vo in ni atang hian city park lama pangpar zor sa sia son chuan in phau chhuah le kan tuma pangpar chi hrang te lei tha te thlai tiak te thei tiak te po omang mo plants te khatia ang chi hrang pot chi hrang te nen khan kan zuar dona mi zong song local turin kan som chawa tin kan fair hi vo in kan in thiar lu tanga a hon ni tak chu nak tu dar som vela atangin kan honganga in rin ni thleng kan fair hian a odon ani tin nak tu vo in kan in thiar lu ni po hianin a Hman chon lo kala in thiar lu ni tak hianin thil tha te kan du zong tak te kan mu thina kata khanin tlom takin khar chhongin an lo khar ma hianin I tlom tak te pon vo in ni apo hian a lei thei ani ti te kha ka soi ma sadu ai hling te mums te le geranium chi hrang te saron te ke chuan ka keng don natin plants te po monstera ti vel te po ka kenganga chuan hei he thil te po hi moi lu to ka hei hi mo heng te po hi ka keng dona hei hi na chi khat na moi em mai ni a pangpar mun chei nan te le ama hrim hi potwara ni kang dewa handa chuan in ang tha dan hunian amoi ve em maya inge kum tloanin par angin alanga ni chu ama hi par lo mo se na hi par angin alanga moi em mai ti te ka soi do atin noya bom ka zulanga kalorem don ni min lo ha ro tiana in ang vekin kan remanga Zani ilingang tika pariat lima kuha so som pakat tahian bo mahian kan rema som pakat aling ani kan rem ze lang tihian min lo en ru kan boy pui na sat ve kan boy pui na sat ve zia te khamin lo shat pui la tik te kha kan soi do
Yan kan rem le ang sang hiram ngai ni nyam hiram putang rồi khale lo ka mo hai chan Rồi cái rồi khale lo ka
hei hi city ba ka kan phur phei tur ania chuanin hei ti hian bawm a karem tha ta I bawm a rem tha tian a in thuah hei I tian ange a chung heti hemi ruala a awm lo hian ka thuah a fanah hian phur a chhawngin phur rem chang em mai ni ti te ka sei do a tin hei hei hi ngau hi kala thun lava ma chuanin tling par nen hian hei tling hi ka keng don boka hei hi Christmas euphorbia Christmas par anga Christmas par kati Christmas tree anga in set chho kati khani a hei hi mo em maya ni satan to a chan hei na moi to tak te poi ka ken tur ania hei an moi em maya kai astris te po hi hei an lo para moi em mayin black rose te pon pa tran do na kai sutar ve te po an lo par rei ve to a hi video hum sa po ka ti lan khamo hi kung khatania a hi an ron ko mom le tiar to mia kai han par moi don tak em heti lai po hianin hei hi glitters mo geranium glitters moi em maya chuanin heng ho lai meng ho hian moi boka tiang hian hei varosita ta hian hei ang lo ni hei saron Mona Lisa ni hi moi em mai di purple te po ama saron te po tle ma zong ken tur ka nei ni moi ho hlom tak em Lara Harmony nia heti mo Lara Harmony chuan ta hian Maureen khai a hna hi adumina kap kati kham hi adumin hei atlanga hian adum hian in rin riak maya pathian thil siam moi zia te til atizol em pathian ro pui zia te tilang chiang em mai ni eng te hi amoi
Moi tìm thấy lâu hết chứ xây tổ bốc có sẽ là về hình lại thế black rose po lâu par trần đó nè cũng liền em mày à black rose mà chuan an is good ra wai leng le ve camellia cái is good ta po hiền lâu char lệ to đó này nó em mày à hiền sạch ra nó vàng hiền in độ thu sa mình là lặng môi lâu anh số hay mà rồi số phê ra cả lũ mà video rồi xem mình chắc về lúc đó cả phê ra anh mà ra thì phải thian ra ra cần sạch tu ra ngay là cái thì lại mi po hiền lâu là năn chắc lúc đó cả hay anh lâu in phô lằng nó sẽ lúc tục mà cái lằng lâu nghe thì nhiều ông phát sinh hiện nên lâu in phô mày thì lại mi po hiện thì po cái lằng về đủ lâu thì mình sinh cho ní sinh cái lằng về đủ mình vẫn lâu là harbi tí in cái riêng hay Lara Harmony anh amo em mai tin thì lại mi hi Viva Carolina anh chọn hi white butterfly ini chọn ta hian methyl rose hi omboka chonin hela hian Eleanor Marinda ombokan hi amoi ke tilutuk Eleanor Marinda hi mo an chor tu hlamai ron paran tum na sal tu hau te po hi ma te po hi apar moi lutuk boka khai hela hian bon hom pho par don ni hi cụ mồm thiện tắm em mày xoan hết thì lại hiện apple blossom par lâu tum về thôi nè hay khai hết thì lại hiện in nghe cả Israel daisy po thì lâu cụ mồm lệ trần to hẳn môi lỏng trong tắc em mi chân thì khi mà nè to hiền màu rin nọc lại tới bây lâu ông về hay cái vị nón hậu lâu paran nè vì anh nghe lên purple mist nè hi Dynasty Daisy la ko to kham lutuk retrieve lutuka
kan du tok to anga mi zong zong fair local vek turin ka som chawa chuanin fair khan thil chi hrang hrang pho chhoina om dawn ka tih kha maw pangpar seasonal daisy tih te mums tih te geranium te saron te rose te maw plants chi hrang hrang te le lei tha te maw pot tih te thlai tiak te pawh chi hrang hrang zawrh chhuahina awm dawna city park ah mi zong zong local turin kan som chawa ron dawr theuh dawn nia ni sawm pakhat atanga ni sawm panga thleng fair kan nei dawna chutah chuan mi zong zong local turin ka som chaw ani tling te mums te leitur chi hrang hrang awm dawna mi zong zong local turin som vek chaw ani voin ni hun nuam tak kan hman theih nan te voinah hian damlo tam tak te pawh kan awmin ka ringa ril runa te isua hmingin lo dam vek turin mal ka sawm chaw duh sakna ka hlan chaw he khuvel kan awm chhung hi zawng hriawm tam tak kan torhna hmun te rim taka kan hna thawhna hmun tur te ani wangin lalpa nen voin ni hi hun hmangila lalpa nen a hun kan hman chu an kan lalpa Isua Kristai chu achaka thil a ti theia na zong zong do hne tu hmanga ina nga do theina khat pathian kha kan pathian ani a chu thlarau thianghlim chu keimah ni a awm chuan kan chak ani chuwang chuan lalpa hnenah lawm thu saiin lalpa khawvar hun tha tak min pek te rihriatna min pek te thawm rimawi tak tak mai ka hriat theihna te ka hmuh theihna i thil siam tin reng pangpar mawi tak tak hmuh theihna rawng chi hrang hrang thliar theihna min pek awangin lawm thu ka sawi a ti a lalpa hnena lawm thu sawi chungin voin ni hman nuam vek ule